Ah kaw kawng tha chin kan thleng ta e welcome to New Eden a inti tawh ta tang hi chuan hei kawng tha ni ta tuidam hi kan thleng har tawh loh tur anga ang tlan pawh sawt tawh dawn e bike pawh a ri hruap hruap tawh mai vut kha turu lutuk a maw Mizoram a ni tawh ang tilai hi chu. Welcome to Mizoram chu inti chuang lem lo na a mahse Tripura ram chhung chu nih pawh ka ring tawh chiah lo. Tui damah eng eng emaw te kan eng a ka inhnawh puar ve ang. New Eden tih hi an khaw hming tihna nge maw ni dawn tilai hi. Lei hi hei a var vek a Meghalaya tih vel lei nen a inang tlat. Nuam ve. Eh khai a va den ve dilai chu tla hniam zan velah hmu lovin tlan lut thut ang tih hlawm ni kha. Lo tlan lawk aw. New Eden Safe Journey New Eden New Eden kha Mizoram nge Tripura ram chhung hrethiam lo. Tla hniam nasa ve tunlai te pawh chu lum lut daih ang tih pawh a hlauhawm ve. Tilai hian tui alo awm tlat ding lawk teh ang a inphih dai lawk teh ang ril chu ṭam ve tawh thiante nghah pahin ding lawk ang aw. Tah hian tuidam lampang luhna hei hi enge a kal dan zel ka hrelo a chungah hian rawn kal ru ti tak e tuidam kan lut chho tep tilai thing ho chu a mawi ve zaw eng thing nge ni hei a tha maw khuti lai peng thuam kha min hrilh lo an tlan tlang daih ang chuan a hrim hrim thuin tuidam kawng pangngai hetah hma kan kalna thin khan block tawh rawh tunah e le a nih leh kha khan block lai khan khawi atanga kal tur nge. Kha kha i lo nei leh daih tawh tihna a ni. Eh va tha ve. Engmah kan lei lo a chhun a maw thil ei kan duh ma aw kal rawh ka rawn zawng che. Ani hi Gordon a tuidam lam thianpa a nia mi BB member ni tho bawk a chuan tuidam bikers lamah hianin hruaitu ni bawkin ka hria ani ti lam kan ride hian min lo dawng sawng thin a lawmawm khawp mai bike hi thian thar siam te thian thar chharna te ni ve leh zel a maw eh tihian main road chu kan pawh chhuak main road chu kan pawh chhuak der alawm hei. Tah hian thil lei ang aw hei hei hi lut tah hian lut nghal mai dawn saw ti lai kha peng kha tawh a nangmah mi i hming min lo hrilh phawt la eh Lucas a maw hei hi subscriber an lo awm a hei tuidam lamah. Video an lo lang ang chuan sticker kan inpe bawk ang. Mahse sticker lak pahin hming sawi zel angai Lucas-a chuan a sawi tawh a hming. Aw kha le pakhat la rawh le. Saw thlan la dawn leh ang hawi la. Lucas-a ni hming min lo hre ve rawh le. Ruata kha le. Christopher a awle hei thil ei kan tum a mahse chaw ei hun deuh tawh tho a chaw kan ei daih dawn tilai hotel ah hian tlai chaw ei phawt ang aw hei he tilai hi subscriber ho an awm a tuidam aw tuidam subscriber ho in hei sticker an dawng e dar nga leh chanve. Bye bye hei subscriber naupang ho te an lo awm a tah hianin kan chawl vang vang a ms restaurant ah hianin chaw kan nei a thil ei kan tum a chaw kan ei daih. Bye bye ani aw tui damah kan awm mek aw jail a rosanga te jail a rosanga te khua eh rs a te hei maw eh eh hei zadeng villa. Tilai hi a resa te in a nih hi a aaa a nuam reuh ve boruak chu tawh a aaa ti lam hi kawng a tan thei a two wheeler aw a nih kan lawm nasa e aw bye bye phawt le tilai hi kawng hi an block a motor lian a tlan theih loh mahse two wheeler an tlan an phal tawh a hetia kan tlan ang van ei thlak khawp mai ni lo se lang chuan sawtah khu deuh a tlan kha a ngai dawn a maw dar nga leh chanve ri tawh a kilometer za vel tlan tur lawm a. Darkar thum velah te chuan kan thleng mai ang mai ang kan la chawl leh ngei tur ang hai ta ila kan la tlan tlang tawp peih dawn lo a camera hi battery pathum na ka hmang tan mek a la awm tho a mahse nakinah laklawh a thlak leh ai chuan ka ti a thlak nghal daih a ti hian Aizawl thleng min daih tawh ang ahh mahse storage zawk hi buaithlak ta internal storage pawh hi full tep chuan secondary ka pai a sd card pakhat kan rawn pur ve tui nge mai ka ti lai kan chawih na kha ril ṭam tawh vang nge ni ei tui khawp mai haw tawh hnua ina mi zawng chhungte ei vek tawh hnu mahni ei leh kha peih awm loh thin a ei nghal daih a. Visor light smoke ka hmang a tih zia daih dawn mang e zanah pawh thianin tlan char char theih dawn kan tlai vak dawn chuang lo a smoke hi hmang teh ang dark smoke kan hmang teh ang ka ti deuh zet a mahse thlak leh lo a ka va ti fuh ve R_C_C lo ni thla deuh vek tawh ah zia dawn khawp mai tilai chho chhe em em thin fuh lai a nal em em thin kha tilai chhuk lai ih motor lian truck a leh thlak na kha ni tawh in ka hria leh nghal a ah video clip rawn lar ve deuh kha maw mahni kum fuh lai bawr vel ami kha tihian an chu pawh chhuak leh ta chiah e highway an chinah kha chuan tan a kal tlang ta a sawtah a chhuak phei ta a. Motor lian kalna chu hnuai zawk khi a ni ta a. A khup nghal ve. Kawng hi a ropui vak lo ang ti lampang phei pawh hi maw. Ka ban vel a kham ve thum tlat vawiin kan tlanna kawng chhia turu deuh hlek a. Darlak daruk daruk ah darlak kan thleng kawng hi ti hemi main road pawh hi a lo chhe tawh ngei mai ti lampang hi kal hnuhnun ber mesa nena kan ride v four a kan ride kha a nih dawn chu a rei leh tawh hle mai a. Ka ti ngai kha chuan chuti em em in ti lampang kawng hi a la chhe vak lo ang. Hemi piah lampang dar lak piah lampang kha chhe tak a ni. A lum a lum a lum a lum darkar 12 chu kan thang der tawh mai zing dar ruk velah kan chhuak a tunah dar ruk a ri tawh a Zochhuana bike ke chiang lovin bike ke buaipui an kan thang rei tang reng em a kan siam tir chhung rei mai bakah khan kan lo vuah dik loh kha mi an siam that chhung nen. Hun kha kan paih hnem em ang aw an chawlh det hianin hun hi kal chak duh a a siam chhung a hnua vanghmun vela kan siam that leh chhung te khang zawng paih kha chuan darkar khat chuang daih chu kal dawn a maw. Kawng a nuam leh ta e mahse uap khawp mai boruak chu ka mut a ti chhuak a chhuak leh tawh lutuk intih harh leh lawk ngai tawng leh lawk ang tawng te hian tlem in kan harh ve deuh a maw ngawih reng phei chuan tlan char char chuan mut a chhuak deuh lutuk metal rod lum in rawn ur bawk sia maw lum uap. Ding ila zia deuh ang. Kan tlan dan petrol hei lo tawk velin kan tlan eng pawhin chu petrol ka ei na lo riau in ka hria. Ni dang a kan khalh aiin kan ride aiin. Nizan kha ka bu tlem khawp mai a, a kha ni maithei vawiin mi effect ve deuh hlek ni maithei ka mut a chhuak leh lutuk tawh tunah pawh mu thlu lek lek tak tak a ni zing kha chu inthing harh lui vei hram hram nizan khan hna eng emaw tul ka nei vangin zan tir lamah ka chhuak a dar sawm bawr velah ka haw chauh a atang khan ka insiam tan a. Chuan battery charge tur neuh neuh lo tam a in charge chhung nen khan ka mut meuh kha chuan dar khat dawnah ka mu a zing dar nga vel a thawh ngai bawk si kha ka an muhil nghal lawk lo pek a meng reng a reife dar hnih dar hnih dar thum dar thum a hnai thuak ang ka mut thil khan tui a hi ngil thui deuh kha ehe. E Mamit anih kha a ni lo maw ka ti dawn a mahse Mamit anih kha tilai kha Mamit peng chho kha a ni ta maw. Dar sarih leh 19 dap chhuak an thleng a, chengkawl lei tur kan en a, lo awm tawh lo an khar vek tawh. Dar kua kua leh chanve chho velah te chuan an thlen theih mai dawn hi a an ti deuh va. Ui khawi a, a va tlu teuh ve. Kan thlan thui lo nia vawiin hi kan va han thang rei tawh. Kan muang bawk a, bakah kan tluang lo deuh hlek bawk nen kan. Chawlh chhunin kan hmanhmawh lo deuh vek thin bawk a, zing dar ruk velah kan chhuak a, tunah hian dar sarih a leh chanve ri tep a, kilometer 320 vel chauh tlan tur kan ni ta vaiin kilometer 450 vel kan tlan nen kan hun hman chu a danglam vak lutuk miah lo mai a hun chhung ang chuan. Petrol an han thun a thian te hian chu ka thun ve lo chanve ka la nei a an lum em em boruak lum piap piap khawp mai cement road kan thleng leh ta leng te peng kan thleng phei tep a tilai bawr hi ni hriat tukin rul kan hmuh na kha. Motor ami te khan an that ta em aw motor chhungah khan a lut nge tling tling tlang khan hriat ah lo deuh hlek ah rv chho ti vel phun chawng chho ti vel tlan chu peih awm vak loh ve a zan motor tam ang aw motor lian te hi tawh turin awm chho teuh ang tih chu a lo awm ang reng khawp mai ride a a ninawm ka tih chu chhuah tan tirh leh. La haw thlen hma khaw chhung tlan thlen tawh si lai te. a kal lampangah pawh khaw pawn thlen tak tak hma si khaw chhung vela ih han tangkhan hun lai ang maw hetiang lai hian in awm duh hei nia tlem a haw tlai hret te pawh an awm zawk na chhan chu khaw chhung kan han thleng a bal deuhin mi karah traffic jam karah an tang chho ho leh a riding gear te zawng zawng nen a ngaihtuah tlem in haw tlai hret ila thimhnu velah. Tianga haw kha nuam zawk mah mah thin. Tilai kawng hi lei hi naktuk atangin an block dawn a nih hmel a, an khai phei tawh dawn an tia. Eu eu hrui chu hei an inpuah chah nasat tawh hmel khawp mai naktukah an block anga tilai kawng hi chuan. Huphurh awm ang reng khawp mai a lian chiah a rit bawk sia an khai phei thei lo anga kawng lai a laklawh lai hian a tlang tih hi ka lo hlau ve em em ringawt a hlawhtling takin Pathian zarah han khai phei hlauh sela ka ti ngei ngei mai Phunchawng kan la thleng chho lo deuh dar riat ve chan ve a ri ta a tia kan tlan chhoh pah hianin video tawp lampang te. Lo ni chho tawh dawn a, thuchah thuchah kan sawi lawk ang e, han ti deuh hluai ila thiam lo teh teh in ih ruih theih thil ruihhlo chungchang hi sawi ve leh lawk ka duh ih Mizo ruihhlo in min tibuai nasa Mizo thalai te ruihhlo damdawi te damdawi loh pawh zu te pawh maw ih. Thalai te ih eh nula tlangval thalai ih ruihhlo hi i do ngam teh ang u ti deuh tawp teh ang tleirawl chhuak a zu maw cigarette kan ti thei deuh vek tih lah aw kan sawi sual lo zawk mah mah maithei a ni chutiang deuh khawp tur chu ni tawh maiin ka hria mizo thalai te. Ih tih chhin hi pawi a ni an sawi fo thin ang khan tih chhin hi pawi sim leh mai hi har tawh thin a a nawmna pawh tawh lawk loh chuan maw kha khanin chhungkua future a ti buai chhungkua kha eng nge nakin zela an nih tur ang pawh nih phak tir thei lo khawp thil. Ni ve a, chhungkaw future ti chhe vek tu maw chhungkaw nun ti buaitu nupa nupa inkar ti buaitu maw buaina ral lian hi ringawt a ni ringawt ruihhlo hi chu chuvangin ehh naupang zawk te ruihhlo lo la ti chhin ve lo te pawh entu te pawhin awm ang inah inawm ve chuan ti chhin suh u tih chhin hi pawi a nia ka sim leh mai ang tih hi thil har deuh a ni tawh thin a hei. Tumah hian addict te maw zungawl vei te ang te pawh hi ih hetiang anga awm hi an tum ka ring lo addict nih chu an tum lo ang tumah an addict nih te pawh ih zungawl vei nih te pawh tumah an tum lo ang tih chhin atang khanin ih tih chhin atang khan addict kah a chho thian kawmin a zir lo lawm tih te pawh hi chhuan lam a tling pawh ka ti vak lo duh loh tlat chuan a tih loh theih tho. Bakah an thian kawm te khan an ti nih pawn kawm loh mai kha a tha mai a ni. Tunlai khawvel angah chuanin kan ti ve khang lai kan naupan lai khawvel leh tunlai khawvel te hrang danglam nasa tawh mai si a. Thil a lo awlsam tawh a sualna pawh a pung nasa tawh a. Hmeichhia leh mipa pawh hi thliar tawh vak chuang lo. Kan hun lai ti ve khang lai nang chuan khatiang lai te chuan hmeichhia zan rei tak tak a chhuak te an la tam lo ve leh chhawng a. Tunlai angah te phei chuan ngaiah hian kan neih tawh a. Nizan te pawh dar hnih vel thleng ka muhil thei lo kha ka meng reng a dar hnih chho vel thleng ka sawi kha. Kan kawmthlang chiah hian tukverh atang hian kan bedroom atangin a lang phak reng a kawmthlang ah hian ri nawk nawk reng a ka zu dak a la no la upa vak lo kei ai chuan a la nau daih ang tur ang chi nula tlangval nula naupang te te hmeichhia leh mipa motor in rui deuh bar bar in maw an lo intibuai lek lek a khatiang vel te kha a ni a mipa hi chu. Ka hrethiam tho a, hmeichhia khatiang chen chen a chhuak thei kha mak hi ka ti ve deuh hlek thin a. Nu leh pa te hian an phal zel nge mawni. Chung vel chu nia kan khawvel dai hi a zau tawh si a, thil kan hmu tam tawh si a social media ah inven fimkhur tleirawl chhuah hlim tlangval hriat chhoh lai te nula tlangval hriat chhoh lai te hun lai tak te inven ih that ngaih hun lai tak a nia mahni in control that hun lai tak kan at lai tak aw thil tih chhin kan duh kan chak lai te heng te hi tiang hun lai te hi fimkhur hun lai a nia ih tlem a kan rilru lo puitlin tawh chuanin kan rilru lo puitlin tawh chuanin chhia leh tha hriatna te kan lo nei zau leh zual ta a ka fawk lai chu hmeh va har ve mawle umm chuvangin ruihtheih thil hi tih loh hram hram a tha tih kha a ni. Kan in side tha lawk mai kan chawl dawn a mi chuanin ahh thuchah number 2 hei pawimawh sin hausak thut tum hi a hrisel vak lo maw hausak thut hi thil har deuh mai a nia thil dik tak a tih chuan ti teh ang sumdawng te pawh sumdawng lian hlawhtling tek te hi chhut vang vang ula hmaan atanga lo theih pa tawp a lo bei chho tawh a nih loh pawn. Ih pi leh pu te atanga lo hausa sa ang chi te an ni deuh tlangpui ang a tia reilo te chhunga rawn hausa thut ang chi hi chu thil dik tak hi a tam lo viau ang chuvangin hausak kan tum pawn theihpa tawpin kan thawk ang kan thawh rah dik ngei atanga hausak kha thil hlu thil dik a ni a Pathian duhzawng pawh a ni ang a a ni a ahh hausa thut tur hi chuanin thil dik tak hi chuanin a daih vak thin lo a daih famkim thin lo chuvangin dawh thei takin taima takin rei tak ahh consistent taka kan thawk a kan hlawhtlinna kan hmuh chhoh hian a hlu bik a hausak thut tumna hian thil tha lo tam tak a hring chhuak thei thil kan rawn ti ve bek bek a ahh kan hlawhtlinna kan duhthusam lova pawisa kan duangin a lut lova kha khan thil dik lo tih duhna ah maw smuggling te maw thil chi hrang hrang damdawi te thil ahh hlawk thur thur chi dik vak lo ah hianin inhamhnawih inham tan palh a awl chuvangin hausak thut te hi tum vak loh tur hausak a pawisa ngah te chu kan chak vek tur pawn thil dik taka kan tih hi chuanin a muang raih mai a nia thil hi maw ei khawp ngawr ngawr thawh chhuah te khawsak pangngaia awm ve theihna tur thawh chhuah mai te hi chu a har lo har thil har lutuk a ni lo a dam chuan mahse hausakna tur khawp pawisa hi chu thawh chhuah har deuh mai a nia tunlaia hausa tak tak milian tak tak an tam tawh a sum nei tak tak engtin nge pawisa hi maw pawisa te an neih zawk leh aw tih tur khawp a ih hausa hi an kat nuk tawh a ih kan sawi kai thui lawk ang a in hmun teng te pawh hi average people ho tan ang chi maw middle class pangngai ho tan hianin lei ve ngam chi pawh hi lei ve theih ngam chi pawh hi a ni lo a tha deuh hlek chu to over em em vek kan in hmun Mizoram aw hmun lun lai deuh hlek kan in hmun tek te hi a man nen hian chuan a inphu lo thin hi ka tia man to zetin an chhiar a tikhan an lei ngam zel tho sia kha khanin hei thil man a ti sang vek thil man tia aw in hmun man in hmun bik a nih chu in hmun bik a man a ti sang ta em em mai a ni khawiah pawh. Mi an chhiar to vek a an lei ngam zel bawk sia an lei a an sanghal pawp pawp a tikhan lian deuh deuhin a kha eh a nei nung vak ta lo tan chuanin chance hi a awm ve ta lo a ni nuaih sawm nga sawm ruk chho an ni deuh vek tawh a khatiang zat zat pawisa khawi nge keini chuan kan nei ang maw nei pawh ni ila nei ve pawh ni ila neih zawng zawng. In lo lei ta pawh ni la a sak neihna tur kha la ngai leh ta khang tiang khan tiang ho tan kha chuanin ngaihna awm lo maw nuaih za buai lo hin tam tawh lutuk a a ka kha ka vei ve ka vei ve zawng khan rawn chhak chhuak ve zuai zuai lawk a nih chu thil dik takin. Tih hi tum hram a tha khawp mai. Tilai chho vel a va lun leh tawh ve. Thlang lamah chuan two wheeler ding tuar mai. China ka sawi maw? Ruih theih thil ah hian kan buai tlang hlawm si hi a pawi a ni. Heti em em mai a Mizo thalai te ruihtheih thil kan duh mai hi chu eng nge maw awmzia ni mak hi ka ti thin lo. Jam ve chhuk zawng pawh jam put mai a. Heng su ni maw darh nuaih mai tilai chhuk thla hi zan lamah chuan den riau an ri fua fua tawh mai maw dar kua dar kua aw dar kua ri vel dawn chiah a ahh hei pu lian te te pawh an lo inhawng a nih hi an ni e. Car alloy chi hrang hrang zuar thin. Aw vawiin kan ride nuam hle mai Zochhuana peng tawh a tilai khan chuan A P nen hian bawngkawn thleng ka inzui pheng a. Kilometer hi ka kilometer reading hi dik lo vangin A P hian a read na ah kilometer 350 bawr vel kan tlan a nuam leh viau mai a. Zochhuana bike chiang lo deuh hlek kan rawn buaipui tih bak chu harsatna em em kan tawk lo a. Pathian zarah kan tluang viau mai lawmawm thin e. Zochhuana leh Abby pawh ride ho khat a nuam khawp mai. Kan tum dan ang khanin thian ho han ride ho thap thap ilang chuan nawm leh zual dawn teh reng nen. Mahse pathum chu kan thawk chhuak na nuam phian tho e. Camera nuar miah lo a han ride pawh a nuam ve hrim hrim maw. Dam chuan han ride leh vat thei tur ang a ila. T-shirt kha ka nei leh tep aw thlalak a ka lo tar lan ang chi design hi a awm thar vat tur a ngai ila thawm e cheng zaruk man a ni a a duh tan chuan dawr theih ka ni ang aw IG lamah a mawna chawng thu te ah khanin lo ngaihven ta ula story velah tha awm e bye bye uaw a nih leh phawt ul.